chua pui khol lau rem moi chu ziak tu h lal rin zuali chua pui khua hi kholian takani lem lo na a ami cheng te hi in lung rual in po tlang takani awangin khonuam tak zonga thling ve ani chua pui kho pasal tha chuan vor dolian an nupuya nei don meu chuan an phur tlang hle a dolian ate hi chung ko om thei ve pa ngai takan nia farnu pathum lai aneya mi pa om chunani apate fapa tlangwal uai to thangte an ompui boka chung rual ti tur chu an ni ve mai ome anu pui tur ro khwal khu ami ani thunga kho khat nula mel tha remmoi ani anin nei vuak ve chu sei kwal to lo taila ran lukim mewalom hlo remmoi chu mo fel takani renga tong tam em lo mi in thlahung tak chi ani nu pahlim le in hmangai takani ba ka an chung ko hlimna chu a thlen tak mewani thlani vela liam hnu chuan dolian chu a thian tenen zan nga vel ria karam wak turin chuan tumta a remmoi chuan hu phur viau ma se a chel du lem lowa a ken tur tulte a siam sak nu chuan a pasal chuan a chhuah san ta a thil hi alo mak thei ngei mai a chunga tha em anu le a pasal nau te chu an pa om lo chuan an zia dang tlata hriat na aneya an be thadu mang hau lo tu khat chu an nu pi thua mi chuan remmoi voin chu thing phurla a tha ang lo lam hna ala om ri lo boka ti tur i nei lo mai ti in ram lama tir chuaka ole ram chin hi kala hrelo lutuka ti pa chuan an siam mal mala anu la chuan i kal lawini hre nang i naute hi i ring le lutuka ati ta zeka thang zui lem lo chuan a chuak zui ta a tua pui khodaya chuan kalna tur lam hrelo chuan a hoya anin nei tira a pasalin an huana a hruai to na lam chu chiang vak lo chung chuan a pan tangota ma se choma fe akal to po chuan a thleng thei ta reng lo maya angai thalo chuan a omna bul vela thing chu a form taringota bungkung lian pui hi a om boka boruak chu engemoti tak hian a uap deuh chura are dan tlok la chu ran nung sham tak ngial po hriat tur om lo remmoi chuan nuam ati chia lo ti hriat takin a hoi deuh zak renga a phura langa lo deuh ti chuan khua chu tlai hle to a athim mai a hlowa wang chuan man hmo takena ek soka ma se khua chuan a thim hnan ta a hlau lutuk chu a tap deuh pur to a thim awang chuan a thuta topa bungkung bulvela chuan om ve tlatin a hria a chang le azar atanga zuang thatrok ang thom te hi a oma a khurna sa to hle ani chuti lai chuan a kung ler lam chu a ri sunga a ron hnai thazela alu chung zon om vela chuan alu chu a hit chuaya engmah hra zui to lo a har le chuan khuma an lo bial laya a pasal po lo om to a bozan khan alaina hnain zongin bungkung ngenga lo mu hil lai an va hmuwa an kai har zo lo wangin an zon ho taringota ni hnuwa a ron har vele chawani a om dan le a thil ton an zo la in soitura hremang bok si lo an bang bo tlang khop mai pi thua mi le a fa te po an mo nu chunga chuan an thale viau to a dolian a point anu pui chu a duat na ro ma se ama remmoi zok chu a thata hau lo atu ka chuan chon a tong klem khop mai an choi lai chuan a kun ngula aran room ta cher mai le chobar thul chuan an en thapa anu chuan remte engti ziange ati deka room lutuka ron hoi chu pa chuan a cho chuan a vom ta thuai maya an buai zota a pasal chuan kai tho mai an tum chu a thei hau lo a pa le thangte tenen tangin khuma chuan an mut thei rama richuak mangsi lo hian anui khur chura ara pom tak zetani chumini atang chuan an chung kwa chuan tuk zan than nei ngai ta meu lowa dolian a chu ni khongai thlak ta ber chu anu puya chuan le a hmangai ngoi an sia zantin deuh thawat leivara aril ru ha wangin cholem har atia mi khongai a hlo hle ani remmoi chu mi poi khoi zonga chet atum tlat thina wang chuan an veng deuh chota
anu chu hobby ke mati mai turin abitum deuh renga azan mu hil lai te hi a hmai bul se ta hian ngun em in lo thlek thina a hlau thei hle ani achang le zan laia an in chu bang rela lonin a soi chiam thina man lai in chu thing tuai mau le dap chau te ani thina wangin a soi ma sia an chung kwa chu ati thabar thin hle ani chung kwa maya chuan du tok se a zia om tur kho chung awa kwala mi ti thabar a ching tan ta hle a doliana tan la nupui ta phuar hlom reng thu om su invention ni bik hek lo le tuna chuan khotlang point an tri tak zeta nu nau phei chuan mi patel lowin in pon ngak ngam lo hial ani ma se a buai ber lai point a pasal thu hi chu a oi thei viau thung zan kha chu pukap ki ma zan zung turin an kongka an hong che chu remoi chu lo ding zun maya a phu chiang kher mai pukap ki ma kong ron hong chu a lo rek ta chut maya an thom a chung te le then om hnai te an ron kal boka a chak sia thel po har takani a pasalan vakawa a ho pui thei ta rama chu tiang chuan mi in hnuai atanga chhuat ben chiam te mi banga be tui te chu chinga khotlang chu tiral tri ani dolian a po chu en thla hrung hle a han ti vak ngai na hre bok si lo anu pui chu adu na hmuna a in thiara ril runa takle mangai takin a thian mai thin ani zan khat chu jing kho war don lama dolian chaw tong khong chu amutui ve hle a anu pui chu lai reng a hrelo pukhuala te ar chu an iak tuara pukhuala kenat lai alo ni kher nen anu pui chu zuk en tur chuan atira lau chung chuan khonwar khain ar in lam chu apan ta a ar in chung awa en chia mai chu remoi bor chhor lutuka ar lo khai vu awa mu chuan a hlau lutuk chu athi dang lek hial ani engtik line nge tlan po a hrelo remoi chun chak fashanin a ron le ta ngala ina po lut zel ani hemi zan po hian an buai le rem khop mai a hmel thatak thin te chu mu tur om to lowa a samla suk le khui a hlo lo ti hriat takin a ther fura a habal em mai le a thom na top lutuk te chu ama hmangai tu a pasal tan chuan tra na thamani remoi chu fere sana po amu ala tholo wang chuan a pasal chuan awangai ven dewa a pangan khoi chu alo savur maya mumal om lowina tong vai bol renga damdoi om angan en kol po chuan om zia nei tlat lo ami ta meng lowa a panga dai hek lo chumi zan chuan an chung kwa chuan meng thapa kho war don hnaia chuan ami chu fi em in a ron menga buaina nei mi lowin a pasal chu ena ka kalsan don chu a ron ti tamaya hun rei taka tong hre to lo a pasal mel chu avakong ai thak em anu pui kut bal rang neu no le tin sei zul mai chu a mer vonga remmoi thudanga soilo amit tui chu adir zunga an chung kwa chu tu ma in sum thein om lo remmoi chu thing riai a kai soka a chat thla ta ani mithen kha chuna bo tuma a omna bung huai khan alu khunganga a tharau thlengin a nei sak ani anti a thi nu point rei fe chu tu pui khuwa chuan a tharau a cham bange anti ani rai che a thi ziak tu Gemini LT ralte kanu hian thlalam pang le ram huai na tho a mu ve to ho hi min hril thina chung zinga pakhat ama ton nge karon soi ve nge mi ti danin keima ton angin kazia kanga in lo hrathiam mai don nia kan u naw hi kan than hem viawa kei u naw zinga upalam kania kanaw ten la noi mawangin kanu hi ka thei angin ka pui bom thin kanin pia loka kapate ten oma anu pui chun naw pain a hrena hun trek to a arit to khop mai ni khat chu kapate thian nu chun naw veita a naw chhar thiam an kowa khang hun lai kha chuan dam do in pan zung te har sa sia ina an nei mai thin ani naw chhar thiam lo thlen chuan no te chu that takin a chhara no te nuero chu thina horna sat mawangin anun na ader thong hle a thiam na te la san lem lo awangin thi sen pek te la thei ve hek lo lai lama chuan a boral ta nge a
akal san tak no ten kol chu kan ko atla lo thei talawa kan in lama kan la phei ta ni atra na sathin em awangin tap chaka mei tuin kanuna men pui thina zan kha chu kan nuam sam lo mai zan in chu min pom chok ve mai te atia o le ka tia zan tira chuan khuma ka mut puya zan lai ni tep to tin amu hil du lo chu a tre maya kapoma tap chaklama mei tu engin kapoma thu chungin ka oi hliawa ani po mu hil vele tamaya leirol mut du lai ti taka keipo mut chuak in min ron zema ka thing sek manang tia chuan kadara hian kut vot deuh hian hnunglama tangin min ron kuaya chuta ka paten upui boral to o chia mai hian khoimo no te chu kalo en teng aron tia ka han hoi chho chu adam lai mel ang chin no te chu ka dar chunga tangin alo thira ka hlau lu tuk chu ka nu te mun na panin ka tlan pheya an khuma no te pom chungin ka vatlan lona rezain ken khua ka hoi chuak ngam to lo ka thoma ka nau te ho mu hil le no te mu hil po an har vek ani kanu chuan no te chu pomin meiwa ai puya engma min zot lo atuk zinga ka thil ton chu ka soya anun no te kalsan sia angai tu ema aboral zanu tangkhan zan tin ron plo zia lom in hlau ka hlawa engma ka soi du ngai lo ani kha atia zan tin kanu chuan alo muzia thok thei tu ber kan ya wangin min hril du lo ni no te chu tu na tu le fa te nein aizol veng pakhata dam takin ala khot sameke no te tha ka thian kom ve ber hi kan venga mi ni lo ma se vengin ep chia kan ni a kan veng kara hian kor omin chuta chuan leian do nge short cut atanga kal du chuan thlan mol pal tang nga ya kongpa nga atanga kal chuan dar kar khat don lai chu kal ngai ve thin thlan mol lama tanga hnai zo ka wang hian kan kal mai thina ma se ke kal ngai wang le ina om lem lo wang hian aluam du lem lo leian do na bul chia ka thian pa te veng lampanga si hian street light an da ve a ma se a en thuil tuk vak lo tlai khat ka phone lo ri chu pick up in ka thian pa boral thu ka donga ka ham hai khop mai ka hna thok kho che ka ne wang le in ti fai na hun ka nei lo wangin bal tak chung chuan ka thian pa te in lampan chuan short cut lama tong chuan man mo takin ka tlan zui nga la heti la hian khuwa thim thet to reivak lawa ka thian pa te in chu thlengin a ruang chu dam to in atanga an lo ho pui mek thu le in chunga tanga tla ani thu te min hril hloma in chu ti fel ngai ang te ti fel ngalin ka thian pa ruang chu reivak lawa an ron phur thleng zui ve boka ka laina tin ka tur khop mai ka pa thi po ka mi tui tlalo kha ka thian pa ruang ka han mu chia chu ka mi tui hi adir ngal zoi thei mi hriat ka du lo wangin mi hmu lo line ka mi tui chu ka hro zawa ka thian pa nu chuan in ti pachang tur le chel taka tur turin min ron hnem zui bok nen ka lung hi a che em ani then om khoveng te lo lut tanin keipo ke kor bul nen chau om ka nia wang chuan hoi in ti fai zo kal le tumin ka thian pa ruang chu ka kal san ve ta a zandar sari vel ani to in ka hria short cut lama bok chuan ho in thlan mual ka thleng thla chu lo re thua pa ka thian ate in a zai thawm po hriat phak vo ma se thlan mual chu a re tha khop mai thlan mual in kara hin step an siam thla zui boka a chan ve vel ka thleng tia chuan min ko tu om tlat hian ka hria a ka hoi kual ngel po in tu ma ka hmu lo awang chuan ka kal vel ngal maya pen thum vel ka pen tia chuan ka hnung lama tang chuan ka o hriat than em mai hian ka hming ngei mai chuan min ron ko le a ka chak lam ka han en chuan ka thian pa thla ngei mai chuan min lo thlir rang chu ka han hmu a min bai in aral zui ve le ngal mai boka ka hlau lo awang le min ngai ve hle ani don hi ti in ka kal ve le mai boka ma se thlan mual ka pel thla chu lo na ka nei tran tlat a chan chu helai vela hian no te tap thawm an ra thin an ti te chu ka hra chuak wai a in ti hlau lo chopin ka kal lui zela koi khat na ka thleng chia chu ka hma chia kong koya aron tap ve ta
ka ding chota ka kal zuyang nge ka let le ang in ti pachangin ka hmalam chu ka pan luya ata na zon ka thlen don che chuan a hma che koya a trap zui le ngal ka hlau lutuk chu ka kepen te hi adik lo hialin ka hria kal lui zelin ata na zon ka thlen hma in a hma che koya a in son ve zela kanin rina le an do chu ka thleng hlol maya man mo ta ka kalin street light eng om to awang chuan ka hlau na pore deuh to lei ka pel chia tia kan hnung lama chuan a ron tap le chu zuk hoi le ta ka en nak chuan chu no te chu street light bana tap chungin a lo lon zet zet ani chu lo awang hian mi hring hi kan lo tlan chak thei khop mai in ka thleng chu ka khur hlok hloka ka chung te na chan min zo pon chang lovin thian thaber ta thi zana kuma kamu ngal mak mai ni no sen dang dai le thi bai om ziak tu nd ke zar zo liana no sen le pitar jang kul khiu kheu te hi an boral hian an mi tham dan adang deuh thin kati ano sen chu soi lo a hring tu anu nge po boral to a chu no sen thita u nau te ro hrisel takin an ladam vekani no sen nu a boral tum hian tun ma a an chung ko chunga thil thleng upa beng hlai deuh te soi ka hriat chhawn ve mai ani ni khat chu zau pui kho hoin chapan hala khotlang a fe chuak ani awangin kho chunga tar le no pang chum chiap bak an om meu lova tlailam e rong bol alo hun chuan pitluang i rai puar theuh chuan e rong bol tura tap chhaklam awa pan hnai chu no te tap thawm a hreta thut maya an then om hnai vaya chu tiang nau buchip chawi an om mang hau si lova chu ta pum chu ron che dot dota a pum chunga tang chuan no sen tap thawm a ron chuak ta thut maya a rap lutuk chuan a bel chawi lai tlan sanin lam lian a tlan chuaka an in atang hlalutuk lova putar chu awa pan hnaya thil om dan a han hrila ma se chu no sen tap chu a reh le vung vung si ani chu tiang chuan tum thum tum li lai mai pitluangin a pum chunga tanga a nau pai lai chu a ron tap chuak thawm a hria a pitluangi chuan a pum chunga nau hram to tak chu ti tlak a tum ta hiala ma se pa ber puthua ma chuan i beng chari mai mai aniange ti in a hnem zela reilawa chuan nau an nei ta nge ya ma se pitluangi chuan chu a fahrin chu a thi in a hlau ta em em maya thin thi in mut mu tu thei ta der lo maya chun pachana meu po hnute a pe tha thum ngam lo ani ber mai chu no sen po chungai bel tur tingin a kut tin pian hmang te adang lam riau maya upa in thlan chil tin an tiang mai hian a kut tin chu a zung tang hmor lama a kom lut vek kher bok nen in chung pui pa ber meu po dik tak chuan a ngai ngam zan bik lo ani zan lai nu ber jin chung tura a than har te hian chu no te chuan nu ber chu khap lek lo hian lo mel kar mai thina arap thei em em mai ani ni khat chu puthuama khom pui chimin a jin chuaka an fo upa ber le pitluang ite nu fa chuan in an ngak thunga pitluang i chuan a fa pa upa zok a oi mut mek lain kuma ano sen mut chu ama in a in sep kang ta hliau maya pitluang in a hmu ve le a tre thota a fa upa zok chu atlan chhuah puya an then om te punin an va en le chuan chu no sen chu eng ma hliam le khoina hnu ma om hau si lovin in hnuaya a lo thireng mai ni pangtilum nei ve ngei tur ni si kha a vot ngiak maya mi tam tak chuan a thi na ni khat zeta rei to ni in an ngai hial ani puthua ma an cha honga an komchar thei hai kung hnuaya an no sen chuan phuma zana no pongpon to hoin chu no sen thla chu thei hai kunga chuan an hmuta zau mai ani awme pa ber point a hmu ve a an zak lutuk chuan thei hai kung an kit miak maya ti chuan soi zui tur om lovin a reh chhun zawng ve ta ani hetiang a nau pai lai ron tap chuak nia soi hi a om ve zau mai a pai tuin thawm a hriat chual nge niang nau ti tlak du wang zawkin ti pawh zawh na om thei tak ani awme in ngai dan te han soi ve ula